Thlarau sualin a tihbuai in pakhat chu ziak tu sang tek hiang te aizawl veng pakhat a veng hming chu thupila hian mi in hnuai luin kan khosa ve a kan upui le ka fapa nei chun nen kan hlim ve hle thin he kan in lu a kan in suan lu ma zong kha chuan sang kha chakua somkua pathum fur kho chiat lai ani a kan na tho na two wheeler workshop lampan chuan ka bike tong ve tak nen chuan ka in khal chuaka ni danga han hre na em ka nei ngai lo te lul nen vo in ni chu ka phur loin mol tu nei tlat hian ka oma kan upui le fapa te kal san po ka hre hle mai phur lo tak chuan ka tlan chuak ta a tun lai angin mobile phone man zung turte ala om lo awangin thiat thata po chanchin han in hriu zung thei alani lawa chuana ka hnathok te chu rilruamin kam riau tu hi a om tlata na tho po atui tak thei lo lai lamdar li le chan vea chuan in lampan chuan ka tlan hota a rala tanga kan thlir chuan kan in kot le bulvela te chuan then om ho chu an lo om deuh thuap maya rilrua hlo thon na nen man mo tak chuan ka tlan phei loka in kan lut chu kan nu chuan trap deuh pur chung hian uram boite hi ai ni thlok ka fapa khomamu kan mu chu ka oi thei lo avamak ngai em a sambuang thar mai te chu alo tlakol veka avun nung sar thin te chu andang lepa a chawin a thoram ani ti hai rual ani lo a kut kan vuan chu a vot veka a phudeu zoka kain su man lo kamit tui chu a ron far fepa ka fapa nei chun ka hmangai em chu ko in kamit tui chu ka hru fapa kan nu chuan thil om dan le an thil ton te chu ti hian a soita ani ikal nu khan dar kar khat aliam vel to ang boite hi a thil khal tur vel nen chuata da in kain suk sana bathroom ka lut chi ang boite chu a tre ta vak maya man mo takin ka chuaka ma se eng ma ka mulo a kur loka kan thleng silna lam chu amel renga a trap le thina ati ngai in takpo ka hrelo a thawang te hawin kan hauder vela a trap chu a bang vele maya engma ka hmu lo awang le thom tak ngial po ka hriat lo awang chuan han ngai that lo na po ka nei hran lo atlei le tak em awang chuan kain suk san le a minute nga vel aliam manang tia chuan a hma ai na sa chuan a tre le tawaka man mo em chuan ka tlan chuak le a hma ang bok chuan engma ka hmu chuang lo nei ti hriat tak hian a kur loka thleng sil na lam bok chu melin a trap loka karel ru tak chuan ka ngai chu a thazan lo ma se hmu tur le hriat tur engma om si lo awang chuan ka beidong hle ani kain suk po chun zom lo chuan kanin pu a amu hilta a chahnu her eirong bol don ngai lama chuan boite po atlei le to boka ti in kain suk lai chu chun zomin bathroom a chuan ka lu san le a kain su zo trep to ti chuan boite chu a tre le tawaka a thoma tang chuan a hlawin a thhabar tak zetani ti a hriata katlan phei wata chu tak thil wa mu chu oi ani thei lo ka fapa chu pakhat ruak veka om mel che em mai hian alo chiat khum vela alu te chu chempuya sa hrep ang mai hian a thler duaya alu kakkar tang chuan thisen a chik zuaya amit mu veilam chu a uai pura thisen chuan a bual zui boka a ha te la chu a sein a rapom ema kalama chuan ron hoin min ron nui ta vur maya ka khur loka au chu mai ka tuma ma se ka o reng a chuak theilo chuti lai chuan a kutin seile thisen ne na in che nuai chu a ha chuan a se thla ngau maya ka khong vek ka cha theilo ka mit tui chu aluang zunga thei se au chu awak kha ka du a ma se ka thei si lo a khur dera a mit tui chu a bianga chuan aluang nge ya
thok an la hroka a om dan le mel ma chuan a hlau le ani ti chu hei rual ani lo a sui chhun zom le ta a kut tin se thlak na atang tu chuan thi sen chu chhuata chuan a far tluk luka chu ti lai chuan boi te chu thi chhongin chhuata chuan a let renga han poma than tur in ka che thei bok si lo chutia ka thlir reng lai chuan boi te lu chu khoi atuma ka thin rim le hlau tong khong chuan ring set hian ka auta chu pa chuan thin rim em hian min ron ena mit meng rap om le tihbuai om zet te kha kalampan chuan thutung chung chuan alo pheita chuti lai tak chuan kan kongka chu an kik dot dota chu pa po chu a bo ve ta dai mai ani ka au thom chu kom thlang nu in ngakin alo hrehlawa ti chuan chu pa bo nu chuan ka che theita kongka te hongin boi te hi kan buai pui ta nga la then om dang te an lo langa kan chanchin le thil ton te chu ka soya ma se boi te hi puak ka tum lai tak hian a khu bor bora asam te chu ka chula ti hian asam te hi atla zoi muang chuan adang tel tela ilo ho hun kan ngak top mai ani then om te chuan zan ri ei kham thleng chuan min men puya ka om tak china chuan kan nu po tlem chuan a thla amuang ve deuh ta boi te po adang lutuk le atak savot thler te chu azi om ta tong trai na ne na min thla in then om ho po chuan min tin san ta ani hemi zan hi chuan tluang takin hun kan manga ma se kan nu ero apudor dora a tele thut thuta mutmu po ka tu mang lo ani atu ka chuan in dang zongin kan in thiar chuak ngala hetiang thil hi voi khatma kan tong le ta lo ani veng dang daya ka om nu hian tlangkam ti atanga ka hriat le danin kha kan in lua kha pa fa hian an lo lua to kan lua lu ma kumnga kalta chuan zan khat chu a fa paleng ho rui ho chuan apa mu to chu hreipuin alu a cheka a kut tin te chu player sin a che thlak saka a ngai sana sa in a thi pha ta ani mi sei ka hriat le zel danin a fa pa chuan enge ka ti po ka hrelo ina ka holai po ka hrelo hrim ti in a in puang ani ome kha in kha kan lua ma zong kha chuan tu man an lo la lu lo reng alo ni wala tun tu matan chuan heti china hen kan du tok le ri photanga aya ngai nom zok ron ti chu zel kan tum don nia